Christie chuan New York khawpuia thil hlui a lilam a. Kum sang thum lai upa Assuria lalram vang laia an lalin bang cheimawi Assyrian art chu hming thup pakhatin US dollar maktaduai 31 in a lei sak a ni. Assuria lalram hi a vang lai chu a ropui hle a, thutlung hluiah pawh hian an chanchin tam tak ziakin a awm a. Nineveh kha Assuria khawpui pakhat a ni a. Juda hnam sawmte pawh kha Assuria miten an chim ral vanga bo hlen ta an ni. Assuria lehkhabuah chuan Juda ram lal Hezekiah chu Jerusalem khawpuiah sava thang awk ang mai a ni ta a. Juda lal Hezekiah chuan Assuria ram lal Senakeriba hnenah chhiah pek a tiam avangin lal Senakeriba chuan a sipaite chu a ko haw ta vek a. Hezekiah chuan lal Senakeriba chu rangkachak Tangkarua, Saingho leh Saivun tam tak a pek bakah a fanute pawh a pe niin Assuria lehkhabuah chuan an ziak a ni. Kum 1945 khan British adventurer Austin Henry Layard chuan tuna Iraq ram chhungah kalin hmasang Assuria khawpui hlui Nimrud a lai chhuak a. A thil hlui laihchhuah tam tak chu British Museum-ah a thawn a. Austin Henry Layard thil hlui laihchhuah chu American missionary thenkhatin an lo bengkhawn hle mai a. Missionary zinga Henry Biron Haskell an tih chuan kum 1959 khan BC 183 atanga BC 159 thlenga Assuria lal ber Asurna Sirpal pahnihna in a lal in banga cheimawina them pathum chu a thian Joseph Packard, Professor, Virginia Theological Seminary, Washington DC bula awm hnenah a thawn thei ta hlauh mai a. Heng thil hlui pathum te hi Virginia Theological Seminar Library-ah a lo pho lang thin a. Max Bernheimer chuan heng Assuria lalram thil hlui te hian thutlung hluia thuziak te hi phuah chawp mai mai ni lovin thu dik a ni tih a lantir a. Heng thil hlu tak tak hian thutlung hlui hun boruakah a takin min chentir a ni, a ti ni. Assuria ram hi hma khawsang Mesopotamia ram hmar lam Tigris leh Euphrates lui kar che a awm a ni a. Hnam huaisen leh ralrel thiam, hmelma laka zah ngaihna chhete pawh lantir duh lova nunrawng tak an ni a. Thir hmanga hriamhrei siam thiam hmasa an nih bakah indona a sakawr tawlai lir hmang thiam hmasa an ni a. An hmelma te rik rap nan an ral lu te chuan an tiang vum thur thin a ni awm e. Kum zabi pasarihna BC vel khan Babulon ramah Assuria lakah helna chhuak a. Babulon chu an lal Nabopolassar hunah Assuria ram atangin zalenna an sual chhuak a. Ani hi Babulon-ah BC 605 atanga 625 chhung a lal. BC 612 khan Median lal chuan Assuria lal Sinsariskun a run a. Hetih hun lai hian Assuria hian ral hmelma hmun thumah do va. Midian sipaite chuan Nineveh khawpui chu an la a, an ti che vek a. BC zaruk a lo thlen meuh chuan Assuria ram chu tih boral hlauvin a lo awm ta a ni. Nebuchadnezzar pahnihna hun a lo thleng ve leh ta a. A lal vang lai chuan Persian Gulf atanga Aigupta ram thleng ram a la duai duai a. Jerusalem hi vawi hnih a la a. BC 597 ah a la phawt a. BC 587 ah a ti chhe ta vek a. Juda ho Pathian biakin Solomon Temple an ti chhe vek bawk a. Juda ho chu sal an hruai a. An Pathian bawm, Ark of Convenant pawh an lak sak ta a ni. BC 721 khan Assuria chuan hmar lama Israel lalram chu a la a. Israel hnam sawmte chu an chim ral ta vek a ni. Babulon saltang te kha BC 586 khan an ram an let leh ta a ni. New York khawpui an thil hlui lilam tak hi BC 883 atanga BC 859 thlenga Assuria lal ber Ashurnasirpal pahnihin a khawpui din Nimrud khua a lal in bang thil kermawi, relief panel, pakhat a ni.